July ni 27 kum 2023 ninga ni a ni a, inzavaiin chibai leh vek ule. Mizoram Home Secretary in Manipur Chief Secretary hrilhfiah. Home Secretary H Lal Engmawia chuan Peace Accord mnf Returnees Association, Pamra thuchhuah chungchanga Manipur Chief Secretary in ni 21 thla sarih kum 2023 a DO letter a rawn thawn chu chhang let. Home Secretary chuan Pamra te chu ni 22 thla sarih kum 2023 khan Police hotute leh official dangte awm laiin meeting a neihpui thu Manipur Chief Secretary hi hrilhin Meitei te ah ngaihtuahna tha lo engmah an nei lo. Hmeichhe pahnih saruak nena kawng zawhpui video a darh vanga Meitei te chu an himna atana fimkhur tura an duhna thil mai a ni a ti. Pamra te chu All Mizoram Manipuri Association te nena a meeting pui thu leh All Mizoram Manipuri Association hruaitute chuan Pamra insawifiahna chu pawmawm an tih thu pawh Home Secretary chuan a tarlang tel. Home Secretary chuan venhimna tha taka kalpui a ni tih Manipur Chief Secretary hi hrilhin, Mizorama Meitei ten buaina an tawh lohna atana security dah vek a ni a ti. Tarlan tawh angin Pamra te chuan thuchhuah siamin Mizorama Meitei awmte chu Mizoram chhuahsan vek turin an hriattir a ni. Home Secretary hoa an meeting hnuah Pamra chuan an thuchhuah bawh zui zel loh tha an ti. Meitei leh Mizo HC Vanlalruata, Mizo te hian Meitei ho hi vai tia kan sawi thin, phai lam mite angah kan dah chiah lo deuh a, an tawng hi Mizo tawng ang tho a, Tibeto Burman tawng zinga tel a nih vangin thil sawi dan thumal inang tak tak kan la hmang a, Chutih lai erawh chuan Manipur-a Zofate leh Mizorama Mizote hi Kristian kan ni a, Meitei ho chu tam zawk Hindu an nih rualin Meitei Muslim ho Pangal an tih tlem te an la awm ve bawk a, sakhua hian nunphung a khawih tel vangin kan inmihran ang reng khawp mai. Meitei ho hian tun hma zawngin an Hindu chi inthliarna caste system vangin tlangmi, tribal, schedule tribe nih an duh ngai lo va, Tlangmi chu an hmu hniamin an hmu sit viau bawk a, an chenna hi phaizawl a nih vang pawh a ni tel mahna. Hun a lo kal zel a, phaizawlah an tawt ta lutuk nia inhriain an sorkar hruaituten tlangrama cheng Zofate ram chilputa an thlir chu neih theih dan tur kawng hrang hrangin an dap ta a, chumi tan chuan tlangmi Schedule Tribe nih ve tumin ṭan an la a, buaina inmung sa tawh chu a puak keh ta a ni. May ni thum atanga tun thlenga buaina reh thei lova an awm dan hi chu a tlangpuiin kan hre vek mai a. Chutih lai erawh chuan Meitei hnam rilru lo hniam zia leh hnam dangte huatna thinlung racism an intuhneh dan hi sawiin a siak lo a lo ni. Mimal taka Meitei thian leh hmelhriat ka neih ve te hi rilru chhe tak ka la hre lova, Tun anga hnam hniam lutuk ang maia an che ta mai hi mak ka ti hial zawk a ni. Ka hriat ve te chu lehkha thiam tak tak leh changkang tak tak, an ngaihtuahna pawh rational tak tak an ni hlawm. Zofate nena tuna an inepna an inchem har mek laia an che dan han hriata han hmuh hi chuan Schedule Tribe dinhmun aia hniam pek chi an ni hial awm e. Hnam hlun leh hlui, hnam zia rang pawh un tak an ni a. Mizo ten tlang hrang hranga lal kan nei a, kan indo reng reng thin laia Lalram ropui tak lo nei tawh an ni a, Lal ropui tak tak hnuaiah an lo awm tawh thin a. Chuti chunga kan unaute laka an khawsak duh dan erawh hi chu a hniam lutuk hrat. Khawvelin infiamna a hriat lar, sakawr chung atanga khelh chi Polo pawh hi Manipur-a hmuh chhuah niin an sawi a. He infiamna lar tak hi Meitei tawng chuan Sagol Kangjei emaw, Kanjai Bazi emaw, Pulu ti te in an sawi thin a, hei hi sap ho khan kai lekin Polo an ti ta niin an sawi. Sap ho in India an chhuahsan hnu khan inremna ziaka India bet ta an ni a, an tawng pawh India Constitution Schedule pariatna ah ziah luh a ni. Indopui pahnihna hun laia Japan rawn lut thuk tawh Lo dang kirtu kan Mizo sipaite khan khatih lai hunah khan Meitei zingah lirthei siam thiam leh remkhawm thiam thiam tak tak an awm tawh thu hman deuh tawhah kan kawm kualnaah min hrilh a. Mizorama lirthei chhe siam thiam tam tak hi Meitei an ni hlawm a. Infiamna hrang hrangah pawh Mizote aiin hma an sawn a lo rei tawh a. Politics lamah pawh an MP te chu sorkar laipuia minister an awm nual tawh. Keini state in pakhat chauh chu pawh rei vak lo kan la neih laiin chutiang a nih lai chuan milu la then Mizo ten kum za chuang fe ral kan thah tawh loh hnu leh milu kan lak tawh loh hnuah anni chuan tun hnaiah pawh an ching viau mai tih kan hria a. Meitei fir fiak taka che te hian David Thiaka chauh ni loin Zofa an thah lu an tansak an awm nual niin khi lama kan unaute chuan an sawi a, a thlalak nena finfiahna pawh an nei. Chu aia hniam leh hnuaihnung zawka an chetna chu Adolf Hitler-a Nazi sorkarin kum 1941 chho atanga Juda te a ngaihsak dan rapthlak lutuk Holocaust ai pawha hmeichhe chunga hleihlenna rapthlak lutuk tak mai an che lek kha a ni. Hei phei hi chuan khawvel pumpui a nghawng a, India ram mai ni lo ram pawn atang pawhin nasa takin an rawn dem rawn a nih kha. He thil zet hi chuan India ram Media house thenkhat lai taka thil ziah leh puan tum hram hram thin te thinurna a cho chhuak ta hial a ni. Hetianga Meitei ho che dan rawng leh rawva tak maiin khawvel pum dem a hlawh tawh lai leh Mizote leh Manipur-a kan unauten khawngaihna leh lainatna namen lo an hlawh a, khawvelin min tan a ni tih chu US, Great Britain leh Israel sorkar bakah European Parliament-ah hial an sawi chhuah dan atang hian a lang chiang hle a. Chutianga khawvel pumin min lainat a min ṭan avang chuan awmdan tawk hre lo leh thiam lo an lo pung ta a, a taka huai si lo, hnathawh peih loh vanga hming lem hmanga social media a duh duh sawi ngam a inhre ho te vang hian min lainatna leh min ṭanna hi a letling zawngin a kal ang a, meitei ang ve tho ah min ngai ang tih a hlawhawm khawp mai. Mizo mipa chu ral lakah leh ram lamah sapui lakah an huai ṭhin kha a ni a, Tunah erawh chuan kan tlangval te hi mahni inlumah that chhe zitin an pawng pawrh ta em em a, chu chu huaisenna an ngai a, hmun him atangin an pawr ngam ta chauh mai a, an phun chiarin hmeichhia aiin an an lah chu chhe zawk leh ta nghal. Social media a an thuzia leh mi thuzia an chhanna hi nasa taka he hnam ti hmai bal a kan nih lohna tawp, hnam dang ngai thei lo em em a khawvelin min puh theihna tur remchang lutuk a ni tih pawh an ngaihtuah phak lova an peih hek lo. Tharum thawhna a thlen a, chhungkhat laina te thah sak, in leh lo hal sak, chhuahsan leh in leh lo chan te tawrhna rapthlak zia te, engkim mai chan hrehawm zia te hria in an ngaihtuah phak hauh lo va, eitur nei lo, chenna nei lo thut te dinhmun an hre pha hek lo. Tualchhung indo civil war hmachhawn dawn ta ila a hnung lam apiang chu a tlanchhiat in ring reng an nih loh pawhin ral deuha chhuak ngam hauh lo tur khan social media hi indona hmun emaw zuk ti tlat pek a mawle. Inluma lungthu tlawhchhana huaisen awm taka inhrosa kuk kuk te hi Mizoin pasal tha kan ti ngai lo a, huaisen nopui, huaisen, huaisen nopui an dawm pha ngai hek lo. Mizorama pawl thenkhat pawh hi thil eng emaw thlen a, ram leh hnam tana a taka pen chhuah aia hro hrang tina an awm leh thin. Tunhnaiah pawh ngaihkawih theih leh Mizorama awm meitei ho kutthlak tuma rikrap anga ngaih theih a thuchhuah an awm leh zauh thin. A pawi hle. Kan hming thatna, Mizote chu remna leh muanna duhtu, peaceful tribe kan nihna ti bawrh bang zawnga chet hi kan sim a ngai. Chutih rualin kan rama pawl lian te an puitlin zia kan hmu leh hi a lawmawm a. Hemi kawnga kaihruaitute kan sorkar, Home Department hotute pawh hi fak tlak an ni. Kan hriat reng tur chu he ram hian mi phunchiar leh an cheh, Politics a an khingpuite dawt hmang pawha sawi chhe peih em em, hming lem hmanga social media hmanga huai ber anga inlantir tuma pawr em em te hi a mamawh lo. A taka ram hmangaihtu, fim tak leh fimkhur taka ram leh hnam tana ngaihtuahna senga a taka chantirtute hi ni a mamawh ber chu. Mizo hnam hi a kal fimkhur a ngai a, chutianga kan tih chuan Remna leh muanna leh tharum mang loa thil chinfel tum kan nihna hi kan chak loh leh dawizep vang a ni lo tih khawvelin a hre ngei ngei ang. Manipur-a buaina chhuaka hmeichhe pahnih thihna chungchangah an chhungte chuan misualte chungah hremna lek kawh hun an nghak mek a. Hmeichhe pahnihte hi Imphal-a car silnaah an thawk a, he an hnathawhna hmunah hian hnam pahnihte inkara buaina chhuah vangin Meitei ho hian beiin an that ta a nih kha. An ruang hi a hnuah hmuh a ni chauh a, thisenin a khat vek a ni. May ni thuma Manipur-a hnam inkara buaina chhuak vanga a farnu kum 24 mi Elise-i a hlo atanga thla hnih a liam tawh hnuah a unaunu thi tawh phone a check a, a u Elise-i nena an inbiakna hnuhnung ber phone-a a record chu a ngaithla a, a mittui chu dan rual a ni lo. A au thawm chuan Saikawla Relief Camp room chu luah khat vek hial a ni. June thla lei hawl vel khan an khua AIDS khawpi bung a kan hnuah a nu leh pa te nen an insawn a. Elise-i an chan atanga ni ruk hnuah Police official pakhat chuan ruang thlalak chu la in identification atan chuan he thlalak hi Delhi-a a chhungte internet neite hnenah a thawn a ni. A hmai zawng zawng chu a duk vek a, a hmui leh hmaiah thisen khar a awm nual bawk. Chu mai piah lamah a nghawngah hian chemte a thaina ni awm tak a kak bawk a ni. Buaina chhuahnaah khan kir leh ta ila, Elise-i leh a thiannu kum 21 mi Mary chu mipui pungkhawmin an bei a. An pahniha hnathawhna Imphal-a car silna hmunah chuan mipa rualin an luhchilh a an sawisa ta a nih kha. Mary cousin hian a sawi dan chuan damdawiina thawk Kuki mi pakhatin min hrilh a, zan lamah An ruang an rawn luhpui chuan thisenin an khat vek a, an hliam chu damchhuahpui chi ni lo a ti. Heng hmeichhe pahnihte hian eng thil rapthlak chiah nge hetiang tuar tur hian tihsual an neih le kan ti ni tiin Mary Kezin chuan a sawi a ni. Alice-i leh Mary te inkara thil thleng hi July ni 12 khan report hmasa dawn a ni a, Kar khat hnuah Manipur-ah Kuki hmeichhe dang pahnih chu saruaka kawng zawhpui an nih hnuah kutthlak an ni a, tenawm taka mipat hmeichhiatna hmanpui an ni. He thil hi video-ah a rawn chhuak a, hei hian ram pum a nghawng a nih kha. The Prince report hmasa zawkah chuan he thil thlenna hmun hi Kangpokpi tiin a sawi a, tunah chuan FIR hi a thenawm Thoubal district-ah sawn a ni tawh a ni. Manipur administration sorkar laipui leh Supreme Court te chuan State chhunga hnam inkara buaina chhuah laia hmeichhiate chunga mipat hmeichhiatna lama tharum thawhna thleng chungchangah khan an lawm lo hle a. Second 26 a sei video clip tawi te hian he thil thleng rapthlak zia hi a tarlang chiang hle hman a ni. Police te chuan video a hmeichhe pahnih thubuai nena inzawm mi panga chuang an man laiin Alice-i leh Mary chhungte chuan dikna chanvo tun thlengin an la nghak reng a ni. May ni 16 khan Kangpokpi District-a Saikul Police Station-ah hian rukbo, pawngsual leh tualthah thubuaiah Zero First Information Report, FIR, theh luh a ni a. Hei hi video viral chungchanga FIR theh luhna Police Station tho kha a ni. Saikul Police Station-a official te chuan The Print an hrilh danin Imphal East-a Porompat Police Station te chuan he tualthahna hmun nia an sawi kar silna chu an thuneihna hnuaia a awm vangin hemi ni vek hian hriattir an ni. Mahse mithi chhungte hian Police te hian inrinni khan he thil thleng rapthlak tak chungchanga finfiahna kan neih te rawn ngaihven tur pawn Police te hi an rawn la kal loh thu an sawi. Porompat Police Station a official pakhat chuan The Print a hrilh danin tun thlengin he thubuaiah hian mi man an la awm lo tih a sawi a. Hmeichhia te ruang hi car silna hmun atanga meter za atanga 200 vela hla ah an hmu tih official chuan a sawi. Finfiahna in a sawi danin mipui te chuan an sam pawh an tan sak a ni. Alice in a unaupa biak hnuhnun ber chu May ni li tlai dar thum vel khan phone call hmangin a ni awm e. Minute ruk chhung zet chu call a hmang a, Alice i chuan hlauthawng tak chung chuan a hnenah chuan a thawhpui a thiannu Mary nen car silna hmuna an awm thu chu hrilh a. Hetih lai hian khawpui chhungah chuan curfew a awm a, mipui tam tak chuan Alice-i leh a thiannu Mary chu an lo zawng nasa mai hi lo nia, tiin a unaupa hian a sawi. An chhungte hnenah chuan car silna hmun neitupa chuan hmeichhia te chu chulai hmunah chuan an him dawn tih a tiam niin an sawi. Mahse mipui pungkhawmte tan chuan Dawr kawngkhar lian tak te chu tihchhiat a awlsam hle a, mit ngeia hmutu pakhat chuan Mary Cousin chu a hrilh a, mipui pungkhawm te hian hmeichhe pahnih hi an bihrukna atangin an hruai a, minute sawm chhung an vuak hnuah room pakhatah an hruai a, a chhungah chuan an pawngsual a ni tih a sawi. Ka cousin Mary hian sam sei tak a nei a, Khumhnuai atang chuan a samah an rawn man a, an hnuk chhuak ta a ni, a ti. Hnathawktute chuan hmeichhiate au thawm chu an hre thei a, mahse mipui zingah tumahin an chhan chhuak thei lo niin Mary cousin chuan a sawi a. A thawhpuite chu light off a, room dangah an thut vek thu a sawi bawk. Hmeichhiate hi room-ah hruai an nih hnuah engtik lai pawhin an sawi sa a, Tin, zan dar sarih atanga zan dar sawm vel khan mipui an chhuah chuan pindan chu Mary sam tla nuaih chuan a lo khat a, mipui pungkhawm te chuan a sam an tan a, hmeichhia te chu an hruai bo ta a ni, an ti. Chumi zana thil thleng thei tur nia rin hmasak zawk chu hmeichhe nu leh pa te chuan The Print hnenah hmeichhe pahnih hi room chhungah thi a hmuh an nih thu a lo sawi tawh a ni. Tunah chuan Elise-i unaupa chuan May nili zan dar 11 vel khan hmeichhe ruang hi police te chuan Car silna hmun atanga hla lo te ah an hmu tih a sawi a. Imphal-a Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, JNIMS, Hospital-ah hruai an ni tih a sawi. Hei hi Porompata Police te chuan an nem nghet bawk. A chhungte chuan he car silna neitupa hian nula pahnih te awmna chu mipui ho chu hrilh a, an tlan chhuah theih nan a puih theih reng laiin a pui lo niin an puh. Car silna neitupa hian Imphal-ah buaina a chhuah vangin hmeichhia te chu car silna hmunah chuan An him dawn nia hriat vangin awm turin a hrilh a, he a chhungten an puhna hi a hnial ve tlat thung a ni. Hetianga tharum thawhna leh nawrh huaihawt hi Imphal-ah hian a awm fo thin a. Hetiang hian a zual zel hi kan ring bik lo. Mipui pungkhawmin hetiang hian ka dawr hi rang takin an bei dawn tih ka hre lawk bik lo a ni tiin dawr neitupa chuan The Print hnenah a sawi. May nili zan dar kua vel khan car silna hmun a thlen chuan hma lam leh hnung lam gate pahnih chu chhe vek tih a sawi a. Kuki hmeichhe pahnih chunga tharum thawhna rapthlak tak thleng video rawn darh chiam chungchangah khan thuthang dik lo thleng avangin police te chuan Video rawn darh thubuaiah FIR theh luh chuan la chhuak a, hemi vang hian Alice-i leh Mary chhungte chuan an fate thihnaah chuan rorelna dik an hmuh ni chu a la thlen har hmel hle a ni. He thil thlen atanga ni 12 hnuah hmeichhe chhungte hian an khua atanga kilometre 25 atanga 30 vela hla Saikul khawpuiah ke in an kal a, kawngpuiah Meitei khuate pal tlangin risk nasa taka la in an kal a ni. Kuki inpui office an thleng hmasa a, chutah chuan thawktute chuan Mary nu chu police te hnenah complaint letter ziak turin an pui a ni. Chumi hnu chuan Saikul Police Station meter tlem te vela hla zero FIR ziah luh a ni a. Hmeichhe pahnih nu leh pa te chuan a hmain The Print hnenah he thil hi May ninga thil thleng a nih thu an lo sawi tawh a. An chhungte nena an inbiak dan chipchiar zawkah chuan May nili khan hmeichhe boral ta te hian An chhungte chu an la bia ni awm e, hei hi an inbiak tawpna ber chu a ni ta a ni. Car silna neitu pa pawhin The Print hnenah May nili-ah bei a nih thu a nem nghet bawk. Mahse Mary nu-in FIR a theh luhah chuan May ninga chu pawikhawihna thlen ni a nih thu a sawi thung. FIR chuan he thubuai a nem ngheh dan chuan ralthuam hlawhawm hmanga inhliamna te, tualthahna te, rukbo emaw dik lo taka khung leh inpawngsualna a nih thu a tarlang. Saikul Police Station chuan FIR theh luh ni vek hian Porompat Police Station hnenah an hriattir niin Saikula senior official pakhat chuan media te hnenah a tarlang bawk. Thla khat dawn a liam hnuah June ni 13 khan Police Station pahnih hian mihring thawn chhuahna tur ruahmanna an siam a, Kuki mi pakhat chu Saikul atangin Kala Tawngbi thlengin a kal a, chutah chuan Imphal atanga FIR la tura tirh Meitei mi pakhat nen an inhmu a. FIR hi ninga hnuah Parumpat a thleng ngei ang tiin Saikula senior official te chuan an sawi a ni. Mahse kar hmasa khan mipui au thawm a chhuah hnuah chauh Parumpat Police Station chuan Saikul chu an call a, Alice-i leh Mary chhungte awmna hmun chu an va zawt ta a ni an ti bawk. Mahse FIR hian Imphal a thlen hmain Mary cousin hian May ni sawm khan Parumpat Police Station-a Investigating Officer hnen atangin call a dawng a, a sawi dan chuan ruang hi tihchian a ngaih vangin postmortem a ngaih thu min rawn hrilh hria a, hemi hnu hian Mary cousin hian a sawi dan chuan Police te chuan Delhi-a kan chhungte internet connection nei te hnenah thlalak te hi an thawn a, ruang te hi kan unaute ruang a nih thu an nem nghet a ni a ti. Tun thleng hian a chhungte chuan postmortem report an la dawng lo tih an sawi a, an fanute ruang pawh an la dawng lo tih an sawi. Hetih lai hian Imphal-a car silnaah chuan sumdawnna chu dan pangaiin a kalpui leh thlap tawh a, mahse police jeep a lu apiangin boruak a sosang thin a ni tiin The Print chuan a sawi.